Debi chuan jing lamdar thum le minute somni panga borvela chuan police ta chu theile theilovin avabe popa pawngsual ani thu a soibok alandan chuan a chunga thil thleng chu a hrethiam vek lo ani theya chumai baka thidang lo turin a beitang tang ni na lang nima sela police ten a chena in an vathlen meu chuan alo tlai man to ani ole kan video te like le comment share te milo ti saka kan channel la subscribe lo te na khongai ta kamilo subscribe vele theu turin kangen le chu ni e tun tuma kan case soi tur hi Canadian history a chuan case makle dangdai bertezinga pakhat ani hi lo me tomato ra le thalaka reflection om te chu evidence om chunania heng evidence be thamzet te hi tul thattu chimom tak chui chuanan chuan atok zawangim le kumsang khazako somriat pakua zun ni som pakua khan Collingwood Ontario khopuya chuan ruwa asur buan buana chumi zana ruwa sur chuan kumsom thum pathuma upa Deborah Lee MacArthur timloki pon chuak tura dal zolo debi hi numel thale harawang thatakania vurtleng nuamati in longa in karte po nuamati thin le thiana ngai na em bok pasal nei lovin fanu pakhatania a chhuwa dona wangin hemizan hian kumruka upa afanu lesi chu anu le pate bula nu chein akal sanani debi le a thian then khatte chu restaurant a hlim taka in komin hun an manghawa chu tianga hun te an man zo nu chuan parking lota anin mangtha liama an trin dar ta hlomani a thian te soidan chuan debi chu ama chawena hoa in lama hotlang ngal mai tura an ngai ani nima sela debi chuan jing lamdar thum le minute somni panga borvela chuan police te chu biak po tumin thei to pachua ti chuan ava be popa harsa tak chungin pawngsual ani thu a soya alandan chuan a chunga thil thleng chu a hrethiam vek lo po ani thei chumai baka thidang lo turin a beitang tang ni na langa a thori le anatua rumri te chu police te chuan an thre theya ti chuan police te chuan Rapthlaktakin a chenna in chu an va thleng pheya amai ro chu alo tlai man to ani Walk Street a chenna apartment a chuan an han luta poi khoina ra bom zet mai thleng ti a hriat thei sofa bullok chuata thomhno in bel lova meichia lo thal reng chu an va munga la aban veilam chu telephone handset ban tum ni om takin a phar chuaka chuata ti sen tam dana tang chuan thi sen a hlo nem hle ti a hriat the ani Collingwood ang khote a hian tual thana thleng ve buk thin ma se hetiang khopara phla ka tual thana hi chu ala thleng ngai me ulo engtin nge thlen thei jok ti chu zona om the ani investigator te chuan pindan sang in kalpona thi sen far chu an han chui zela pindan in kalpona chuan a tarmit a frame thir chi le meche phei khok king khat thi sen lokai nuai hi an va muwa debi mut pindan an valu chuan mattress a chunga tui thunang chi water bed le thomhno enge moza ta thi sen kai an va mu bela chuat le khumkhu na te in tuam lum na puan le khumkhu na puana te thi sen chu alo kai nuai mai ani khumlu lam khum tlanga chuan thi sen per le thi sen kai om boka investigator te chuan chaukalama po mihring che na hnu ma an mu chuak bokani chauka chu alo hnok nuai maya chulaya tukver chu misual ron lu na ngei ni na lang leiringa chuat siamang chi in ania wangin tukver chu lon liam mai the nia thengsil na a thengvel te po mumalo takin alo om dar nuai mai ani chauka tukver zone pon lam chu hnim bukin a hlia thena tukver hnuai zone leya chuan tomatora alo tla a debut team loki khan ti min tumin tukver tlanga tomato alo da a misualin tukver a honzongin tomato chu pon lama ata chuak ningei na lang chu tomato tla pher nuai chu poi khoi tu rana ningei ni na lang tomato ra phera chuan phei khok hniak chiang takin a lang boka tomato phei khok hniak lan na chu athla an la ngala mel hem lova von that ani theinan debi
refrigerator an da ta ani police te chuan apartment chunga chuan pon lam mi fingerprint mo an nei lova thil hlu bo thlau om lo bok chu wangin investigator te chuan debi thi tura lo du tu chu tunge ni ta ang ti zo na an siam ngai ta a chu zo na chuan chana khirset mai aron thring chuak ta ani debi timlok autopsy atangin medical examiner chuan debi chu pawngsual nge ni ti a soya vi hlum nge ni bok alung zo na ve ni a ahnung zanga vi na chuan a spinal cord aton tlang hial ani pathologist chuan debi khan police te biak tuma telephone omna lampana abo wa tang lai khan akong chin hnoi lam chu azeng nge yang ti aringa police lamin debi hne na ambulance kan ron tir ngal alo thleng thoyang tia tranpui tu turte alampan an kalmek thu an shil khan kalomi ti na lo chang le ta a chan zo rolin a hnuk chu a chat zui ngal ni na langani debi thattu chu an chui tran ta a rin hlel ni thei tur han chui zui tur po an nei ngal bok kumli hmalam khan debi chu mi pa pakhat abul na ya chuan alo kho sa to thina chu pa chu Ron Osborne ani Ron Osborne hi drugstore rukna polo in nam hnoi ve to thina ni thunei tu te chuan Ron Osborne long mangin Jamaica tangin Florida a damdoi man phallo aphur lut nge ni ti fin fiana an neya Osborne thu boi ngai tuana chuan debi chuan hre tak chungin Osborne thil sual ti chu apuanga a soidan chuan Osborne nge in long mangin thani chung athang bo thu alo shilani annuwa chu long chunga bungroda khomna nge chuan damdoi thanem tak an man chuak ta bok debi tha ani line Osborne chu lungina atan lai takania chu wangin detective ta chuan Osborne thurol pui tu emo debi chu athatta nian ngaya ngun takin an chui tel ngal bokani drugstore ru na case in ziana transcript te chu ngun takin an en nona drugstore ru na in nam noite omna chin an hriat theinan le investigation in enge a hmu chuati hriat tumin investigating officer te po uluk takin an kom bokani chuti uluk taka an han chui chuan Osborne case le debi tual thina chuan inzom na nei lo ti an nem nge theita ne drugstore ruk thu boilian tham taka debi tim lokite ang poimo na nei nep tak chu tha ani an ring lova a chan chu debi khan tangka na anei ne bluetooth tlatane ti dan phungpa ngain police te chuan debi pasal hlui po thu an zot fia hemi te hi kumli liam ta khan lo in then to in fanu kumruk mi lesi chu in kol chok phalsak an nia a pasal hlui hi pathata kani chaninge mo wangin anin muthiam lo mai chawne na lang ti chuan in po tak chunga entertaining sing nun lam tluang hran ve ve zo in mani tona mol mola an man hlel ve ve a debi pasal hlui chuan debi tha ani zan chuan ina aum thua soya adik ngei bok chu tianga rin hlel tur an tlak cham hnu chuan investigator te chuan poi khoina hmuna evidence an hmu te tarmit le tomato a phekhok hniak oma chuan anin sorbing le ta ni tomato a chuan phekhok hniak ziarang fia takin alang kula chu ziarang chu thumbo ang dewa zenei hiania tomato thalak chu an han sila ngun taka an han zir chuan camera flash phe chuanin thalaka chuan hlim danglam bik tak aron siam ta a chu herringbone patrana chuan patran dang alo lang tela atira an hmuaya kim changzokin espianzia ang tak hi herringbone patran chana chuan alo lang ta ani ti chuan tarmit chu chik takin an han en non lea tarmita chuan debiti sen akaya chu chuan fia takin thil thenda na soyani tarmit phong pani te chu in thlepin na oma anrin dan chuan tuemo ipte tangin atla chuak ninge ina lang debi khan theile theilavin a pindan tangin telephone omna lampani na bukwa ka
pindan in kalpo na chuata lo tarmit chunga abok vak pheizel ti na ni Debbie Khan tarmit avo velo awangin chu tarmit chu tol thattu tarmit ngei ni na langa tarmit chu manto takani lem lawa dar thalang po frame ain vo tha thum lawani chu wang chuan frame le lens in kara chuan mun no lo nge ngeya tarmit chu hunenge mo chung vo to ani ti po achiang chu mai ba ka dar thalang pani te chu anin tia chi lawa ma pian mang anin an theinan dar thalang pakhat zok chu no tet ni ngei na lang chu tiang chu ti dan phung pa ngai pialam deu ani police te chuan bo zui tur nu poimo zet mai shia tan nei ta kumsom ni pathumau pa jem Douglas Brown chu tun main Debbie thenom maya alo cheng to thin ti an thre chuak ta hepa hi thokat lai khan Olympica po telve phak tura be se ania Brown a hian wrestling a lotlin na alo nei nual to Japan Roma po loin bon ve zak zak to in Olympica tilte po alo in be se ve to thina ni Debbie khana damlai na thian te bula Brown na ma chu kom nge tum ti a shil loma Brown na nun hlui an han chuya poi khoina engemo za alo in nam hnoi reng to ti an mu chuak le ta bokani mi na lu ruk te mi soi sak le ruk thu boya voi tam tak thiam lo chan tir alo ni to ma se thla thum aya tam ata ngai mang meu lawani James Brown chu thuan han zot fi ta ma se di bi tol thina chungchanga ain nam hnoina ka nei lo ti in a phana sa hle maya a soidan chon tol thana thlen zan khan ani chu khuwa omlova hotela a thlen thu le chu ta chuan a hmel hrial lo tu emoin a soisa chu wang chuan a tluwa a har le chuan meleng emo za hla kongpui sira alo omani Brown a hmaya chuan pilkhem a oma a chan an han zo chuan soisa ka to na wang khem ni na soya ma se apum ro hrol dan ngai toin detective ta chuan a thil soi chu an ring hlel tatlat mai ani Brown a hi fit ruk le inches thumla ya sang pumro po hrol thatok tak le paun za thum som nga lai retania dar hlai hlep hlop kutum shrol tak nei ani detective ta chuan thil dang mu chu bel an neya a hma man ani tuma alu le dar chau lan na thala ka chuan Brown a chuan tarmit alo vua ani Debbie tim loki tual thina an mirin hlel ber chu Debbie thenom chi alo cheng to poi khoi wanga convict lo ni to James Douglas Brown ani thuan zofia tum chuan tarmit a vua lova ma se le kha chhiarnan tarmit ane ngei thu a soi ani ma se chu tarmit chu ati bo to ni na soi le boka chu athu soi chuan detective ta chu poi khoina hmuna tarmit an chhar le Brown an thlun zom the ngei nan hun tha an lo siam sakta tarmita Debbie ti sen kai chu an han thu faya ti chuan meichi officer pakhat chu nurse lema changin tarmit chu Brown hne na chuan a han lana ata ni le ni lo azot pa bok Brown chuan thil dik lo om ani ti a hre thiam thuaya ti chuan tarmit chu a han thle ka ata ni lo thu in a lo chang ta ani ma se detective ta chuan Brown an a phata wang main tarmit chu Brown ta ni lo ti na po ani chuang lo ti an hre chiang hle tarmit le Brown te in kung kai na tak an la sheri lo ti na mai chau zok ani police te chuan Brown chen na le akar chu an han dap le ta kar hmalam dinglam passenger thutna chuata chuan tlan na man chi puan phei khok rong pol kop khathi an hmua chu phei khok chu Slovakia ram siam ne na langa an han chui zela chu phei khok chu Ontario sarkarin a leile provincial system zela tang te hne na apek thin alo ni Debbie chauka Tukverhah zone pon lam leya tomatora pher phei khok hniak omang chi kha Brown a phei khok hnoya po chuan zedang lambik tak alo ve ta chat maya chu phei khok hniaka zedang lambik tak chu SMO 7 emo se pangdeu he ani ma se
Jerry Webb forensic expert chuan har satna anei le tatlat mai pawnzathum som nga la ya rit tuemo in tomato chu rapta sela lekha emo lekha phuan langtlang chia phekhok hniak nem kai ang nilo tomato a chuan hniak dang dai asiam therengem ti a hriat angai le ta uwe pachuan enchian na arwa man le ta ne anaute zinga pakhat chu bomsu na hak chi kor hak tirin brona rina hen turin chu thomhno a chuan thira da bel boka khatul thana thlenjana arwa sur ang theiber turin tomato a chuan tui a han phu ser sera ti chuan pawnzathum som nga arit in thuam chuan an merin hlelpa pe khok bonin tomato chu arapta a tomato pe khok hniak thalak chunga chuan lekha puan langtlang theya pe khok hniak an nem kai le tomato enchin na pe khok hniak lekha puan langtlang theya anem kai le chhon te chu an handa thua ta le uluk takin an khai khin vela ti chuan le wei pa chuan poi khoina hmuna tomato pe khok hniak thalak brona pe khok atanga hniak thla an lak le enchin na pe khok hniak te chu ainang ve ve ani ti a fin fia theita ani brona pe khok number le a pe khok noizia trial dan le poi khoina hmuna pe khok hniak an hmu te chu ani nang nge maya ema sela poi khoina hmuna pe khok nge kha ani e tia soi mai thei alani tlat lo tomato pe khok hniak kha brona pe khok velam hniak ni nge na langa ani lo point pe khok dang velam size le design thu mun nein chu hniak chu asiam ne thei bokani pe khok chu lungin atang te hne na pek thin ania dang dai via wingin langma se dang lambik tak chu ani hran lawani detective te chuan debi thina mo phurtu an convict theinan evidence tamjok mamo in anin hrileta chuwang chuan poi khoina hmuna tarmit an chara chuan anin sorbing le ta ni poi khoina hmuna tarmit an char le brona mangsot atarmit vuwa athla an lak te chu thumon an niem ti fin fia turin Dr. Graham Strong Waterloo University a Optometry professor na chilai mek chu an pun le ta chu mangso thlala ka har san om ta chu thlak chu malama tanga ngil takala kanilawa tle ma he de uhle kala kani styrofoam manga mishing lulim an siama chuan tarmit chu an han vu tira maksota a hoilam engkal mil thei tur berin milim lu hoizong po an han da rema ma se du thu samin ala khai khin thei ta chuang lo ti chuan Dr. Strong chuan mangso thalak chu a han tiliana ngun taka a han en chuan thilengemo poimo deu mai mo anei ta chu chu thala tu camera flashin brona mit rang awa chuna engin alo ka let varsin te mita engdewa wa om chu ane tarmi than khai khin donin mita reflection om chu te khong fum fe takatan a man theya chu chu mit pani te in kar hlat lamani ti chuan mit ding lama reflection le velam reflection hlat lama han te le a mit no te in kar hlat lam chu alo chuak ta a medical record atangin Dr. Strong a chuan brona mit no te pani in kar hlat lam chu millimeter somsari pani ani ti a hre thei ta a ti chuan poi khoina hmuna tarmit khai khin turin tarmit frame le dar thalang len lam dik tak hriat theina turin te khong fum fe tak ani ta ani chu tianga han ti chuan tarmit chungchang bika te fung le te na lai tur bik mun som ni lai ani thei ta chu thil an han chu chuak chu loma wangin an au thelani a toy zongin poi khoina tarmit chu an merin hlel tarmit nge ni ti fin fi ani ta chu mai ba ka an tarmit en fi chu makso ta tarmit bu nge kha ani bok detective te chuan debi apartment a an mu tarmit kha brona tarmit nge ni ti an hria a chuan thil hriat chu lodik ta se engwangin nge makso ta tarmit kha rangkachak rung ania expert ten an en fi tarmit frame kha asen uk
ani police tele forensic expert ten darkar sangtam tak an chui no in prosecutor te chuan tha ani zan khan debi apartment na engthil chi ange thleng ti chu an hre theita ani ole thil thlen dan chu hetiang hi ani khamizan boru kha alum hle maya evidence atanga alan dan chuan debi chu a thian te ne nanin kom no in lampanin a hoa inawa thlen chuan in chunga chuan a luta boruak ti dainan chauka tukver chu a hongbok ti chuan khum lampanin amuhil ta ni soitong khan debi apartment lu hi ground floor a omania chauka tukver chu niamte ani achan na chiang hau lo nangin evidence atanga landan chuan Jim Bro na chuan debi apartment a lutin chauka tukver bianga tomato lo om chu nok thlai na rap phera chuta chuan tan ina adon phe khok niak chu anu chiata ani ti chuan debi room lampanin khuma tui taka lo mu hil debi chu awa be ta thut maya athom no te chu phelnga sok sokin Rapthlaktakin a pawngsuala chumi hnuwa chuan voi hnih lai chemte in avita thiturin akal santa ani a chualamin a tarmit chu pindan in kalpona chuan a thlauta chemte vina wanga kongchin hnuai lamjeng debi chuan police te biak tumin telephone umna lampan chuan theilavin a bok wak rok troka tarmit chunga bok chuan wak phei zelin 911 a call ta a chunga thil thleng chu harsati takina hrila ama lo be tu a soi chu ma in a thita ani mase a soi kher ngai lovin bro na tarmita thisin kai chuan ama thattu chu a soi chu asakta zo kani David Cranes detective inspector chuan debi khana ti tora hlen to ti ria in phone a biak lai rengin a hnuka chatani a ring hial ani Karman Mekkan forensic identification officer chuan kan office Dr. Strong alo len lu ni kha niminang main kala hriani investigation kalpuyani atanga thakhat nu velania evidence pakhat mai mani se chui cho in aom don ti hriat kha alhim om tak zetani achan chu debi tim lokitan kan tong chok thei to don ani ti in tarmit manga misual chui cho ani tuma ahlim dan chu asoi chuak hi alani prosecutor te nu chuina konga harsat na hnung ber chu engwangin nge brona mangsu thala ka tarmit kha rangka chak rong ni si in jury te ma a tarmit phaulan kha asenduk ani thei ti soifi ani investigator te khan tan ina Jim Brona online tarmit kha ama ta ani le ni lo fianan a tarmit kha pechin turin thutluk na an siama an fia ma chuan tarmita thisen kai te kha ti fia masak andu ani ti chuan studio wa tarmit tha chu an la masa zeta tarmita thisen kai te chu anti fai ta chuti anti final ma chuan tarmit frame tom tu laminate chu a khok ta ne debi tim loki tha ani atanga kumhni le achan ve aral nu kumsang ka ko som ko pa ni January thla khan James Brona thu boy chu ngai tuania thu boy ngai tuana chuan kar ni le chan ve awa jury ta chuan darka rukte meu mai thu boy chu an ngai tua tomato phe khok niak thala ka reflection om tele chiar kop manga chut na te be chanin Jim Brona chu January ni somni pasari khan first degree murder case shemna pe kanitani Canada chuan first degree murder chu choble chila dam chung longin tan na le kumsom ni panga tan tlin phot lo chuan parol po mang theilo tura shemna ani ngalani athu boyan ngai tu lai hian Brona chuan poi khoya an puna zong zonga chuan aphana sa hle maya kumsang ni som khan parola chu adila nima sela an no sakani hemi tum hian judicial review line Brona chuan debi chu atha nge ni ti apom vele ta hi kumsang ni som ani parol board document atanga alandan chuan tul thana thlenjan khan
zuaru hlea a soizel dan chuan in pakhata luta mi ti na chakin a zazek zek maya ti chuan va hmu masak ber chu a ngonga a reka a hmerwaka a chhubok thombeng cheng tak a oma amiri lai chu a the perlopa tham thawin a hnek le a ti chuan thil ri thot a rezui le ani ti in a soya parol bot te hna chuan ami soi sak chu meichhia ni ti a hriat tho a soi tel le bok kong sira akar chunga luvung burina har chuaka eng thil chi ange ti po a hre to meu lovani hei hi ain soi fianani ole tuna hian jim ron chu kumsom ni panga chuang atang to a parola chua po adil ve thei to mai theiani ole khati zong kha tun tuma kan ngai thla khau thei te chu ni sila athange